mi tan chuanin engma ani lo mai thei mi po an fapa te an lo tha sakalo ma se ka fapa zo na ka zo ta kumin kum tir khan ko thi lo zo to ta se jel hi lut nge se iti kherami jel hi lut tang nge ro se ti in iri ruwa omem ka ti a zo na ka zo ta chu ta min than na chu angoi vong vong a jam pui ma nga khan min shuai lovin kom thang kong puya khan min lo that lok se a thajok turani ati adak eng mai min thang lo tang se ka ti po ti lo tang lo se ka ti po ti chuang lo ana ani ka fapa hi ana ni mukte ngoi la kan ngoi theiren tu na hian ma se ngoi la kan ngoi awang hian I chunga thil thleng hi pakhat ma run le tur om to lowa kan ngoi awang hian in tu te papa chunga mo hi a thleng le theya ke mani anga mi thia te ke mani aya chuan noi ve le jok te papa chunga te hirom thleng le se kan ngoi awanga ka ngai do na kai chu kadam chu in hetiang thila lo thleng le kan ngoi awanga ani chuan kai ngai dam thei don lowa chu wangin in ti chakro ding le ro ngai dam na om de nei lo sual ngai dam hi engma om dia om lo mi che ai o kan bin chu angai ni mi ten he thil hi ron tuar le se police an kalanga an lo ngai sak lo nga kan tor ang hi an ron tuar le anga an fight thlang zo lo anga chu ta chuanin in ngai dam maro chu kha chu street fight ania an ruya min pi buaya an tuar ve ni nei engma soitura om lo ni etro chuanin anile police te malak dana kha intin nge ma chuanin September ni so ma chuanin kan han thelud beta OC min hutira zuroi thu la mai khamo atia ni emole zuroi he chu athalo khop mai ma se kapo street fighter khan engma boina kan nei lo jampui ma nga a ka papa anua athian pa na na an soi dan zo ka hi kan lunga oi theilo ni atia tiang zuroi thu la nei mai ti le thina ani kapo tumi zuroi thu la mai lo ti sak tu police to khoi police station nge ni shim Aizol police station OC chuan ani chuanin hesi min fain sak du don lo ti na mi katita ta chuanin staff akowa chuanin atu khan in ka sia document mo engmo thil poi mo re mi ke ma hianin kol tlak po kani lo ta thil soisual ani le tha a hun a khan ka nei mai thei ta chuanin spot verification an ti dona an soisak na huna khan chuta chuan police lam a ho tulu lama po request kan nei ngoya a huna bakal til khamo chuan motor pakhata khongai takin min chuan tir su kan thil tur hi in siam lo pala kan tor hi anania police van pakhata min thutir lo sham do kan ti zo din lian sai lo le ka fapa kha thudun lo turin kan du ni chu chuan ma le kan yen na ka chu engma ani le ta chuang lo ta chuan ke ma bok ha sing tunu na chu faten na tuar le an se om ti mel mu hi a se om ve ni chu ta chuanin ka kal ve don ka fapa hi ama a kal krem ti lo ka ti zo din lian bula an thutir ta mo ka fapa hian a zaw ni mo shim hi atan thil wa mani to lo shim ta chu motor shan kan bila motor shan chu sei lo an thudun tir ta thota chuan ta khan ke ka tal buai le ta ka papa so ama kal hi karem ti lo ka kal ve don ka tia chuan lon lui ka tu ma ta chuan in second OC khan min shock ta ka pi investigation tu buai turin buai na lo siam su min tia min vin ta chuan in step up control thunoi do chumini chuanin athian hi ka aw ni chu ngatingi an mi te a min siam dik
ni rorel dan ni fair ka ti lo ka ti chuan investigation spot verification chuan batia chuan in investigation an bati nge an ti mo ta chuan in u doctor prescription a in hiam ka te kha khami lekha kha alo kentel kha damdoi nen khami an paisa kha an vachar suak no lani chu chung te chu ti kan sia ta chuan an dalu an lo ba dale ni ang te min lo te ke ni chuan amun kha kan kal hreng wai ngoya bada tur po in mo tan kan da lo sim sima tu ya an mo chuan beer bottle an vok ke po chu ka fa pa chuan asai nan chuan hi an vok ke chu ni a ka tia ma se an la ta chuang lo wa te chuan a u dam doi an paisa ka a u in hiam dam doi an paisa ka chu an vachara politina chuan alekha akha lo tla chuak in ka sia ka sai boy mai thei khalai khamo chuanin case kha akal thei lo a char sheet ani thei tami lo tan char sheet lei thei lo ta chuan diktak chuan thana kal hi kantan hian a hre om ve a enge police kantan hian biak hi a hre om ve ni chu chuanin phone ate kan zot ve a entin nge kan FIR kha kan tia siam rem mai ro ani lo chuanin atira ka sei ang khan in naw te po hian an tur ve don thowa ni le lam hian in cross FIR an ron thelut ve don thowa in kaltlang ni chuan ti na angani chu an du le ron ti ve mai ro se ma se kan FIR kha enge a thlen to in register to in charge to kan ti ve reng ta chuan ma se a sort lo lu to kan ni chu chuan ma se chuan in in FIR chu in theluta investigation pon kalpui rek thawa amero chu an lo la injury report te po antivek ma se an lo register me alo tina ni mo register ani lo ani ang chu eng ma khal thei lo ko ta thleng to ti kan ngai vena ma se in berem tu khan in ti le thin jok ta